Snooker and Billiards Association a General Secretary ni lai mek a ni a, chuan hetan ka OB puite hetah Pu Tripia Laltanpuia hi tuna kan Treasurer ni lai mek a ni a, hei hi Pu Lalrina Renchei hi tuna kan Finance Secretary ni lai mek a ni a. Hetlaia video lo cover tu Pu Pu Sakilo Zatea hi kan Executive Committee member a ni a, vawiinah heti zat in rawn kal thei a, tun tournament ah te heti zat in tel thei hi kan lawm hle a. Vawiinah hian hei kan OB puite Lalrina hi kan sawi ang khan National ah pawh champion tawh thin, Junior ah pawh snooker a champion kha a nia, chuan ten ball nikum An nung ber a. A ten ball national ah pawh bronze medalist a nia, chuan national level ah certified coach ni lai mek a ni a, vawiinah hian hei U Pu TP-a nei hian hetah hian exhibition match tawi te an khel ang a, chuan a rules vel te an explain ang a, eng emawni Break enge spot hriat thei thiam hria loh in neih leh zawh duh in nai neih te ball dai la in lo a zawh zir theih a tha zawk dawn in ka hria. Anmahni in an duh angin a rawn explain dawn nia. Chuan an hun hun chu Pu Lalrina te hnenah an tlan chho nghal thei dawn nia. Sawi la, sawi sawi hmasa la. Kan inkhel zuai zuai ang a, kan inkhel hunah nakinah match kan tournament match kan hunah chuan official an awm dawn tho a, chung hunah chuanin Vawiin ah hian kan inhrilh seng lo anga tin keini pawn eh kan hre reng nghal thei lo anga amaherawhchu eh kan tui avangin eng emaw chen pawh kan lo hre vek tawhin kan ring a nakinah te pawh group lamah te pawh khan kha rules and regulation te kha chu eng eng emawni te kha chu an rawn dah tawh a amaherawhchu vawiin tlai hetianga kan han tih chhan chu a ziak lai chuan hetia kan han play khanin a chiang zawk dawnin kan han hre deuh a eh chuvangin nakinah eng emaw ah problem issue kan neih lohna turin. Kan thiam ang tawk tawkin kan thei ang angin kan han ti chhin dawn a, chulai tah chuanin eh kan khelh lai pawnin zawhna zawhna in neih duh pawnin eh in lo zawh belh zel anga inthlahrun miah lo tur nia nakinah eh blind deuh awm ai chuanin eh aw kan inkhelh lai khanin khalai kha engti eh kha kha fault a ni lo mi fault a ni em eng nge ni eh nakinah push out te pawh kan han ti chhin anga khalai te pawh khanin kan seng ngun deuhin kan lo ngaithlang a. Eh tun tournament bik hi chu ah a introductory tournament ang deuh kha a nia eh kumin ah kan han ti anga eng fifth sem kan awm em eh fifth sem ah kumah M_Z_U lam atang te pawhin la rawn tel thei ang chu tawh eh tichuanin eh khatiang khan kumah te pawh tun ai lian zawk preparation tha zawkin eh kan la buatsaih dawn a tin eh helaiah in rawn kal tlang nel tawh a helaiah hianin eh hei P_U_C te G_S_C te Tan phei chuan a hnai leh zual khawp mai a, kalpawh tam deuhin kan hria a. Chuan chuanin eh nangmahni chauh ni loin in thiante tan pawh tun tournament zuah te pawh eh rawn chhunzawm zel tur khan kan sawm nghal bawk chauh a. Tichuan kan han khel chin anga he Rinte hianin ani hi Mizoramah a thiam ber a, kan sawi tawp anga a thiam ber a ni. Tunah pawh kan champion a, kar hmasa eight ball final ah pawh 8-0 opponent te eh 8-0 a khatinga Dah tha hmak thei kha ni chutiang chu a nia. Eh tihian hei kar leh leh kar leh leh ni 16 ah hianin eh National Hay Ball Championship khel turin an kal leh nghal dawn a nia. Chutiang chuan ani pawh inbuatsaih nasa a. Eh lo en ula kan duh chu hetia kan han swing vel hrim hrim te kan queue flow hrim hrim ang chi te pawh kha tun tournament a inhmang hman tawh dawn chung lo a amaherawh chu eh eng nge ni in inkhelh chhunzawmna te tin ama hnenah pawh hianin in tui tak tak chuanin coaching class te pawh kha eh tun national championship an khelh zawh atang hianin coaching class te pawh helai hianin eh a kal theih dawn a ni chutiang chu hre chiang duh kan awm chuan kan la eh sawi zau zel ang group te pawh kha an siam ang nakinah tournament a zawh hunah pawh group te pawh kha eh lo la lift chuang lo ila a theih theih chuan khanin eng engemaw info te tips te kan inti ang a chutiang chuanin eh Q Sports hmasawnna atan kan thawk ho zel dawn nia tichuan Rintea an sawm anga chu chuan kan khel nghal anga umm. Hei Pu TP leh Pu Remruatan sawi tur tul ang chuan rawn sawi deuh vek tawhin ka hria a, ka awm a nuam vak lo a vawiin hi ka hnar hi chhe ve khawp mai a. Chuan nia Pu TP sawi ang khan vawiinah hian kan thil hrilh cheu kha inhmang nghal zung zung thei dawn chuang lo a chhan chu thil reng reng chu Inzir chhung chu hun a mamawh a, vawi tam tak reps and reps tih ngaia engah pawh nia, lehkha zirah pawh nia, vekhat zira thiam nghal kan awm lo a, chutiang bawk chuan kan game ah pawh kan tih kan tih a, kan practice tluk tluk atanga thiam kha a ngai a, chuan umm. Kan han khel chin anga kan i a Pu Ṭi Pian sawi ang khan a kar a zawhna in neih chuan rawn phar ula, rawn zawt nghal zel ula. A nih takah chuan thil hi hriat thiam loh tur hi a awm lutuk lo, lo khelh tawh phei chuan a fuhna lai tur phei chu sawta fuh chuan a lut tih chu kan hre vek ang, mahse a hawlh ngil la kha kan thiam lohna leh kan problem ber kha a ni thin a, chuvang chuan awlsam thei ang berin keini pawn enge tlem a har lo tur spin tih vel hmang tlem thei ang ber turin kan rawn khel ang a, chu chu ni deuh mai a. Kha kan ṭan nghal tawp tawp mai Ya, hei a rem lai lah khan lo ding lo ding He lamah ṭang te pawh hian he lam ṭang te pawh hian chiang duh viau mai thei. I break hmasa dawn mi? Aw break ang. Eh zawhna zawhna pakhat ka nei nghal a, heta nine in one in dah hian in break darh zauh em? Darh zo maw? A tam zawkin. Hetah hian tian kan ti thin ang maw? Tian helaiah hian spot a awm a, a spot ah hian one a dah thei a, nine hi dah theih bawk a, legal ve ve a nia. Tichuanin in practice hian heta a spot a one in dah hian nge in break darh that zawk a spot a nine heti a sang a in dah hian enge nangmahnia nuam in tih zawk kan ti chin anga heta hetah leh tah hian nakin ah kan break chin anga maw tami tho hi mi a sir atang pawh break thei a duh duhna atangin hemi chhung a line hi hemi spot leh hemi spot chawk nge chhung zawng hi a dah theih aw duh duhna a dah theih a tah hian entirna kan kan siam nghal lawk aw ka la sawn nghal dawn. Aw. Ti hian a lo snook ta a ni, i break zo chiah i break lut a, i break lut lo nih pawhin. Snook loh pawn. A snook loh pawhin aw. Hei hi i va pawh fuh a, i tum kher kha ngai lo. Push out i call chuan push out i ti anga i duh duhna ti hian i dah tawp thei. Mahse referee, referee. Referee hnenah i hrilh a ngai. Khan a hriat a ngai. Referee hnenah i hrilh lo a, i opponent in a hriat loh chuan foul a nia, ball in hand ang. A nih loh chuan hetlai ka nawr phei hi ka opponent in a rawn khel dawn anga aman a hawlh duh loh chuan min pe let ve leh thei heta tang tho hian ka hawlh ve leh thei chu chu push out rules a kha aw. Entir nan hetah pawh hian tunah khanin tah hian tree awm ta a break pangah hian tah hian uan a awm a a tum duh loh chuan a tum duh loh chuanin push out kha call thei tho first shot kha mandatory ni chuang lo. Uan object ball kha kan shot ngei ngei kha a tul chuang lo mahse kan duh chuan kan push out thei a referee kan hrilh ang a chuan mahse kan opponent te khanin an thawh duh lo chuan nangman thawk rawh min ti let thei kan hrethiam em? Hrethiam ta rawh aw zawhna hrethiam ta rawh zawhna nei awm em push out bik ah khan. Snook snook lo A zawnin aw chumi ah chuan zawhna foul kha a zawna vawi thum a foul khan frame kha a chak lo aw a turn vawi thum a zawna foul in hrethiam tawh kha kha. Consecutive foul ngai. Englo. Min dah snook chiah la. Tikhan consecutive foul a nih dawn chuan vawi khat a foul tawh ta a. Tian foul chhunzawm leh ta se chuan vawi khat foul leh mahse tunah hian a fuh chuan a next ah foul leh nghal mahse vawi thum ni tawh lo. Lawk aw ah aw aw a pawi lo push out na khan a zawhna chu aw in push out na khan break zawh chiah in push out na khan ball kha a va luh theih va luh kha a illegal lo foul a ni chuang lo in duh duh in va lut lui thei a ti lui thei a nih chu. Zawhna awm chuan zawt zel ang ei thlahrun awm lo a ni. Ei thlahrun awm lo reng reng. Chuan aw fall zawh khan maw in ti thei aw in duh duh in tian in ti thei mahse in hawlh dawn a ti hian in va ti thei lo a ai hma hretah ka va dah teng tia tia dah kha awih loh mahse ti hian tih theih vek. Hei hi zang rak hei zang ball a tang tlat ka tawh han ni ka hria. Lula. Sorry. A tawpah kan sawi dawn e. A tawpah lo lo kan sawi dawn e. A na lutuk. Ka hnar a nawm lo vain ka khel chak mai mai aw min a van hawl rang em em min ti ni maithei a mahse ka kun thei lo a chuvangin hmanhmawh daih ka hawl ni kha. A hnap a tawlh zel a. Aw shot clock hi a awm loh hmel a. Mahse entir nan a rei lutuk double sub hi chuan a rei lutuk a nih chuan khatiang kha chu kan thlak mai thei. A chher lutuk he thil hi. A zawi. Ka lai ve. Tlapang zawhna i nei lo mi? Khawi duh khawi duh tan maw? Tan maw? Tah hian maw? A va har dawn ve. Ee khawiin duh tih chi pawh duh lo hi chu. Lut dawn. Tan aw. A vir lo. A dik chiah tan. A lo zawk hian. An ti leh teh. An ti leh ang. Khatah khan. Khatah khan. Tuna ball awmna khan. E hei. E aw doubles ah khan e inthawh chhuak tur. E aw doubles doubles an tia. I thawk anga i tah hian aw. Thawk chhun zawm thei lo. Aw doubles angin pakhat partner lai nei ka lo partner anga. Ka lo phone leh ang chuan lawk saw. Lo pakhat ve ve kan partner anga a ni nen hian kan tang dun anga maw in thaw chhuak khan engmah a har a har sa chhung lo. America kha lo zawk kha mi tu kha duh. Kan pahnih kan tang ang aw. Hian i thaw ngai nangmah. Hian push up thei a i duh duh kha i ti thei. Aw push out a call a. Push out khan umm. I lo dah snuk leh palh ta a. I tum duh em buan chu. I tum duh chuan pe leh leh chuan nangmah i palh leh ang. Engtin nge tih dawn? Tlai half diamond vel tlai ball vel an phawrh. Ban ban aw lawk aw i maw tian sir zawk deuh hlek tlemin a har ve deuh hlek ang lawk saw tian ti mai rawh tikhan a la rem chuang lo mi a rem tawh tawh Chuan i vuan i vawnna kha i vuan hlal tuk a aw. Aw tikhan a fuh a va fuh a tunah khan a fuh a aw cushion a fuh leh lo vangin tunah hian fall a cushion fuh tawh mahse object ball a contact hnuah cushion a fuh leh ngai. Umm va lut rawh le a dawt chi kha a thi a ni maw. Umm a ti tur chiah ding a duh chuan a va din a va inrawn theih tho. Aw nangmah tih i duh duh dan a ti rawh. Aw e awle awle umm. Good shot tha tak. Chuan nakinah in college in in college ho te khan a rawn en cheu a, in luh te khan a bengchheng vek thei nia, a hawlh dawn lai chiah tlaiah hian bengchheng loh chuan a tawk. Tikhan in lo beng in lo kut in lo beng a in lo cheer thei a. Mahse a hawlh leh dawn chiah a, aw. E. Ka four tlat mai. Sorry. Four tang sawn. Hmm. I duh chuan nai hian chhu lut pawp rawh hetah hian. A chhut luh ka awi vek a ni. Chhut luh thei vek ta in. Ten an attempt teh. An attempt ve hrim hrim teh. A chhut luh dan tur tawk vel khan maw. Kha oi. Ei. A luh chuan quit a ni mai a. Saw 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 cue ball cue ball. Keimah tih a. Pawi lo pawi lo. A lang thei tlat mai a. Lut lut pawp lai vel ang. Enge hriat tur dang leh deuh. Amzah pangai deuhin ka hriat khel che ni lo maw chu ka nei lo mai dawn nia. Snooker a khelh a. Maw? Tawk viau lo maw? Chuan chuan tunah hian ka demonstrate dawn a hei lo dik kha maw? Le cut lut pawp rawh. Stance vel pangai nakin an hriat theih khan tih kha. Bak chu tawk an practice duh ang. Ni mai ni mai ka tih kha. Va thiam ve. Va cut lut tha ve kha chu. Shot. Han rem deuh aw a a nan maw cut lut pawp ni rawh. A lut dawn tho lut dawn tho lut dawn tho. A kiu hi kiu hi ka hmang thiam vak lo a mahse pakhat chiah ka han try leh ang aw tah hian aw. Tikhan ahh Rentei ka ka request lawk ang a eh tun tournament chuan kan apply hman tawh lo ang a amaherawhchu nakinah tournament zawh pawh kan apply chhunzawm tur eh tunah te pawh kan han khel chhin ta eh heti kan kut kan han dah a table kan approach dan te eh entir nanin helai entir hetan cue ball a awm a Nichin tuna kan thian paina helai a tih ang kha chi kha helai mi hi a hawlh dawn ta helai in awm ta helai hi cue ball a awm ta heti heti va tih tlat te kha a awm thei a ni maw ih nangmahni pawh kha lo ni heti heti va tih kha chuan a dik thei lo a hei hi hei hi a straight thei ang ber a ni chuvangin hetiang emaw hetiang a khel khami paih zawng ang chi te. Khami table han approach dan ang chi leh tlem a kan stand helai te kha tuna apply nghal thei lo in duh chuan zan en pawhin practice anga naktuk pawhin la practice thei a inah pawh a tih thei vek a nia chei dawhkan ah a tih char char thei tia maw khalai te kha min lo hrilhfiah lawk se basic atangin kut dah dan hi chi hnih a awm a open bridge leh close bridge kan tia a tlangpuiin open ah chuan Kan kut hi tiang kan dah thla tawp a, in malpuiah khan a mawng kha rem remah khan dawhkanah pawhin rawn dah chhin ula, a duh rawn tho ro in duh chuan hei dawhkanah hian rawn dah vek rawn dah ula, chuan in knuckle hi in ti chho ang a, chuan khami khan V aw. Aw generator on lawk rawh se. Aw kan knuckle kan up a chuan hemi hi V kut zungpuia hi tan kan siam a V tah khan Q kan dah chu zawng chu an hrethiam em chuan in kut hi a ngil at a dah loin tlem in ti hian in ti sawi deuh ang kha khan a ti nghet ang in bridge hi chuan kan bridge. Chuan kan bridge atang hian eng anga cue ball hi nge hla tur tih chuan inchi riat vel inchi ruk atanga inchi riat vel tih vel hi nih chu a then in tian hla deuhin an dah a a then hnai deuhin an dah a mahse inchi ruk atanga inchi riat vel tih vel hi a awm dan tur aw chuan Han ti leh lawk mai teh han ti leh lawk teh khawngaihin. Tinge. Ka hre lo lik awm ang la. Ai a dik tep ang. Chuan inchiang em a kut dah dana chu a hlat zawng chuan in hawlh dawn reng reng hian cue ball hi het atangin tin loin in tip hi hnai theng berin dah ula in tin kha en a nuam aw in hawlh pawh kha dik zawk ang hetlai e tia ti ni loin tip hnai te ah in ti che ang tian chuanin close bridge ve thung kha chu loop bridge te pawh kan tia in kut in dah a. In kut hi in kut zungpui hi in aw hei middle finger hi a sir theng berin tian in dang a tah khan in kiu hi kal a chuan in kut zung tang englo ber kha ah heng kut zung tang in kut zung chalin in zu khuh a in theih na na in kut chei dan in ang lo a chumi chu in kut zungpui hian tian in zu lock leh. Hei in hrethiam em? Hei hi awm a, hei pathumin an zu insi thap a nih chu. A insi thap a, chu chu a nghet tian a nghet em em a, che tawh lo. In vai kawih kha chuan thuhran a che mang lo. Hetah ve thung chuan queue hi en ula a sin a, hetin a chhah tawlh tawlh a tiraw? Hetiangah chuan kut te ah phei chuan tian tih hian a chhah a va thleng khan a insawn ve thei a, chuvangin lu bridge in thiam chuan a ngil angah te phei chuan a nghet zawk hetlai a chhuak a kha a nghet zawk aw. Chuan queue hi vawn ngheh loh tur aw, queue hi tia huma tang tung loh tur a nih chu, a hum dan tur engtin nge hum dan tur kan tih chuan. Tiang kan la tawp a, kha kha kan hum dan tur chu ni mai, hmer loin tiang kan kan dah tawp a, chuan kan feather, feather a ni ta hei hi, kan feather hian ti hian a kal, ti hian kan hum lo, zawi deuhin tiang kan khai ve mai mai hei, in hmuh thei vek em, ti hian kan khai ve mai mai, kan khai ve mai mai a, chu chu kan hawlh dawn a. Hian kan hum ve zawi te te kan squeeze ve det thin. Chu chu a thenah ka rawn hmu mai mai chiah pawh tian tang tung tian hum tung hi an awm thin. Kha khan in queue kha ngil takin a ti kal thei dawn lo. Chuvang chuan in khai mai mai, in khai mai mai a ti hian a nihna takah phei chuan hei hi 90 degree in elbow atang khan 90 degree in a chhuk thlang a, i hmu em? Chuan hei hi tian a kal ang a. Tian a thenah chuan ti te hian in vuan a, awmaw ti te hian in vuan a, khatlai te kha a laiah 90 degree perpendicular in kiu atang khan chhuk thla tur aw, chuan kha khan in adjustment kha siam ang a. A vaiin kan sawi thei lo a, mahse chu chu last nana ka sawi thei leh pakhat in hawlh dawnin a then chu a tam zawk ti teng a sir zawngin ti zawk hian in va pan nghal thin ta a ni, ni loin in hawlh tur hi A ngilin tian a square theng berin in va en ang a, in hawlh tur hi in va en ang a, chalk te in hnawih ang a, chuan chutah chuan in ke ding lampangin in hawlhna turah in va rap ang. In va rap bet dawn, in va rap bet dawn tihna chu in hawlh tur kha one ka hawlh dawn a, a ngil takin ka hawlh dawn tian one ka cut dawn chuan a cut sa in tihian ka dang. Chuan chumi hnuah chuan tihian ka queue hi ka va dang a. Tiang ka kun chauh ang. In hrethiam em? In in tum tur kha tihian a sir zawnga va veh veh nghal loin in ke ding lampangin in va rap bet ang a, in ke in kar ang a, chuan in ke ding lampang kha a ngil ang, in thlep ve lo ang. A leh lampang chiah in thlep ang, vei lampang chiah. An ti sin tel e. Aw i va rap bet a, aw. Chuan. Aw chuan kan elbows hi aw demonstrate aw lock lo ang aw hetia kan lock hian kan taksa hi ang a in a he nghal thin a chuvangin in elbow hi chhe te in lock lo ang a i ting hnai hret tlem in back deuh rawh aw chuan i han i dah fel hnuah khan han kun chiah tel e aw profe nghal zaih mai kha. Ahh ka lo sawi lawk duh chu maw tunah khan tin a lo ti a tin a awm a tunah khan tin a va lut a a lut dik chiah a ni a then chuan helai vel hi an palen chuanin a tawk mai ta a mahse kei chu 57 ka ni chu 5'11 vel a ni ani chu helai vela din khanin a bawk phah a mahse kei chu ka tet zawk avangin hetah hnai deuh hlek a ka ti ngai ta a ni. Helai in dinna a hlat kha chuan in dinna a hlat kha chuan in ban kha helai elbow kha in duh emaw in duh lo emaw a in lock dawn hrim hrim a chhan chu hei heta atanga ka va tih dawn chuan a hla tawl tuk a chuvangin hetia ka din hnaih khan ka control thei a tin hetah a hmawrah te a hmawrah te va hum ni loin tuna a sawi ang khanin. Heti in awm a, 90 degree awm theihna tur khanin mihring len zawng, mihring taksa len zawng a zirin a then chu helaia vuan a dik tawk chiah te an awm a. Engtin Rintea chuanin helai vel an vuan tlangpui ta, kei chuan helai vel ka vuan tlangpui ta, a chhan chu kei aia a sang zawk a, a ban a ban pawh a sei zawk avangin. Engtin anin eng a thianpa leh helai a thianpa ding hi chu an vawnna kha a inang lo thei a ni. Chu chu a dinna ang vela din in tum tlat kha chuanin i thianpa dinna ang chin velin bawh an bawh ang chen a in bawh dawn kha chuan in ban kha a in loh theih lohin a in lock sa dawn. Hetin va tih chuanin in uai tin pe vak ang a hetin hei in kiu hi hetin chuan hetin in ti vak vak a tiang maw hei hi hetah te hian che mai se kiu ah chauh khan maw heti heti tih kha chuanin break na lo kha chuanin a a lo che zel a ni chu tin hawlhna tum lutuk kha chuanin hawlhna tum lutuk kha chuanin a dik lo duh bawk a na deuh deuh a hawlh tum khan maw. In mamawh tur pakhat cushion hnaia awmin in buai em? Cushion hnuaia awmin cute dahna turin vana ti te hian in tia hnai lutuk ta. Awmzia chu a hlat dahna zirin entir nan tlem a hlat chuan tah hian i rest thei ta. A rawn hnaih chuan hetah hian in va nem ang hei hi. Hei hi a tlang hi in va nem ang a, a tlang in nem ang a bridge in va siam ang. Aw, in hrethiam em? Hetlaia awm chuan duh chuan a dah theih tah hian. Mahse a rawn hnaih poh leh tihian in sawn hla ve tih telh telh ang tin a rawn hnaih chuan hetah a hla theng ber a in dah ve zel ang. Aw, kha bak kha chu Han sawi lutuk tur a awm lo, vei leh khata inzir thei a awm lo a, inzir thut tur a awm lo a, chuan kan duh tawk mai dawn mi. An thiam seng lo ang, lehkha zir ngai bawk si. PUC, PUC kha ni riat ah min test dawn. PUC lo test tur an awm em tunnel? An awm rih lo em? Awm rih lo tawh. Engtin maw? Vawi thum foul chu maw? Kan intum a, entir nan ka thianpa nen hian kan intum ta a, chuan min dah tin ka va hawlh a, ka va hawlh a, ka foul ta a, chuan a rawn thawk leh ta a, ih ka foul leh ta a. Chuan min dah harsak leh a, ka foul leh ta chu chu three consecutive foul chu ni ta a ni. A zawnin ka chuan vawi thum mah ka thawk zawn ta. Mahse, entirnanin vawi khat ka foul naah khanin ka lo foul nawn leh ta, a vawi hnih ka lo foul ta. A vawi thumna turah khanin ka sa dang kha va fuh zauh ta ila foul loin a dawt leh a foul leh nghal pawh ni mai la, kha kha chu count a ni tawh lo. Eh, a thar a ni leh chiah tawh, vawi khat ka foul na a ni leh chiah tawh. A zawn thawh hunah a zawn a vawi thum fault a ngai nih chu a chiang tawh em? Umm. Aw. Aw. Aw chu chu a ni tawh lo fault a ni tawh lo a fault thar a ni leh chiah tawh vawi khatna aw consecutive a ni tawh lo vangin maw a zawn a ni tawh lo vangin va lut kher lo mah la va lut kher lo mah la tin i sa kha i object ball a kha va fuh hrim hrim la fault lovin. Chuan eh khami i fault a consecutive kha chu a thi nghal. Aw aw i lut emaw lut lo emaw i i next object ball a kha i fuh hrim hrim i fault loh hrim hrim chuan aw. Eh entir nanin ball kan fuh hrim kan fault dawn loh chuan helai mi hi saw saw ka thawh ania uan uan saw ka tum tur ania he ka va fuh hrim hrim khanin. a cushion a fuh a fuh loh chuanin a fall a nia entir nanin heti zawng pawh hian ti zawng hian ka ka va ti ta tikhan ka pawt fuh ta a fuh ngei a ni fuh chu mahse hei hi maw hei hi maw hei hian hei hi lo va ta se ball eng emaw ber on the table ami khanin cushion a fuh ngai chuvangin eh pool ah chuanin nine ball ah chuanin phung luh eng a ni ah phung luh ti mai ila tum loh luh kha phal vek a nih vangin na deuh fall shot kha tiang chiah chuanin na deuh hlek a in fuh i hawlh zel kha a fuh ber a chhan chu in va pawh fuh pawn eh sadang pawh lo in khak lut palh thei sadang kha in khak luh chuanin in advantage a ni tawh tho tho a in tan chhunzawm a ni tho ta entir nanin zawi te a in fuh ringawt chuan entir nanin ta tang hianin tu hi tu hi ka pawh fuh tur ni ta se tikhan ka fuh ta ka fall ta a ni. Mahse ka fall dawn loh chuanin ka fall dawn loh chuan na taka ka ti a, a eng emaw ber tu a fuh a, khawi emaw ber pawh lut se tu lo pawh khami nih loh kha chuanin fall na chance tho kha a ni ta ang chu maw. Chuan eng nge? Zawhna dang a la awm em? Aw a la awm em? Aw. Aw. A lir tawp a ngai entir nan. A din a ngai. One one a tum dawn a two foot a a fall avangin tia lo lak chuan nangmah kha i fall. Aw ngah a ngai. Chuan referee an awm dawn a referee khan in fall lo kha. An lo la mai ang referee in an lang a. Referee khan a rawn lang a maw? A rawn pe mai ang cheu. Nangmah ni chuan lo lak ngai lo ang referee khan lo lang a chuan eh an pek cheu ang a maw?